ole tuna hian hei Reiek tlang kan omega hi CB200X ani hei a thakop maya tuna hian hei kan off-road chho tak taka atira ka soi selang khan I tu sam lo na tam tak comment ti te fi tumin hei wena hian hian na zara hei ngem tong do bin tuna hian Reiek tlang kan omega mai ro chu chuklama hian kong chu dira ni to na chu ti ate chu nei ting a perform si te kha kan the thazel do na kan kher zel do ni ale kan video te min lo thlir saka min lo subscribe tu te chunga lom thu kan soya min lo la subscribe lo te tan khongai takin he video en lai ngei hian min lo subscribe ula notification kha in me nun tel phei chuan video da tharapiang en masaber ini thei zia do nani ole hei voina hian kan hmu hian CB200X ani tuna hian hei kan hmu hian Reiek tlang kan omega tuna hian anuam khop maya maro chu nim hi ro the ulaka chu wang chuan nim hi rowa ziel zumi le kang mei laka kan film khuranga emema tin hian helai tlang chhovel te kang po ani kum loka te po kang mei chuaka chu wang chuan helai to tu tam tak te hian chu kan thida poi off-road kan nei mega hei kan hmu hian stock vek ania kan hmu hian stock ani mo hi stock tire ania exhaust tank kim brake te po engma ti dang lam lo top khanita tuna hian hei Reiek tlang kan lon china off-road tak tak chengche tak tak kong khan kan tlan chho ni kan video te po in hmunga he bike hi a tha em ti te le atira kalau soi selang kha alo ni tak tak em ti te fia tumin voina hian hei Reiek tlang kong che tak noya an tlan chowa hemi review pa in hun toite kan bang do na hei CB200X ani kan huang hian 200cc ania horsepower le ilo vel te chu Google sa te po en mai tur oma
tuna hian hei Reiek tlang thlen chho ma thlen chho do na puk om pasal thate puk an ti hi lai hi ni ta hemi nuai tlan vel te pawh hei an nuam dang dai ve viu maya voin chu nghe experience mak tak le dang lam tak ani ti kha kan soi tel duwa hei ka voi khat lon chho na ni a ka pian tir ta mo in bike te pawh kan nei thar ve chawa luk taka en call tur ani lai helai konga ngat nge tla ta mai le te pawh min milo ti pawh ti mai thei a chan chu hei hi urban explore an ti a Mizoram anga chuan off-road type te ulak tura siam nga kan ngai ani kong che tak tak chu ni chi lo na a hei hi off-road tak tak ani lo wa 100% chu nin ka thelo wa maro chu tiang konga pawh hian atan ve thengem ti khami khriat tu na khami khriat tu na ril ruwa lo om atanga lo piang chuak ti la adik pu mai thei mo kan bak te kan ui ve le tuk thawa mo di chiat pak phei chuan har sat na men lo te pawh an lo tok thia tin he bike phei chu a chhut na la rei lo ba chu wang chuan in a parts te pawh du lei tur alom lo mai thei ti te pawh kan thia amai ro chu midang leive tur tan hian he bike hi a tak tak kem i lei tla kan hiam tin tiang Mizoram kong chu za som sari borvel hi chu kong thalo in tlang puya pura kal thei lo tiang chi te kong an siam halu tu ba hei kan tiang chi te ani tlang puya chu wang chun he bike hian chu tiang atan po atla ka ngem amana tloma tin alux te hi amoya tam takin nal an tia chu tiang atan chuan leizel tlak ani em ti te review pa in hei Reiek tlang chawa hian an tlang chaw me ka ni mai ro chu main stand hi tàu lu ang mo chang hian khak le zeu thina rin lo ta u hian chulai te chu chete problem oma ma se kala thalem lo ba ani nang angin ka da ti anga tàu bur hin chu ani lo ba kha to ka ang mo chang in khuar da kan ra kan chua le chang hian te na lo sile zeu thina chu bang chuan nghe ground clearance chu a hiam tuk lo ti kha ka thara tin tuna hian hei Reiek tlang chu kan lon don ta a helai truck ko hin lon tia i chaw kon long ve dual maya hian kan clear zel don nia Reiek tlang chu kan lon ta der mai ku lai khuan aizol ani chhum ro mai kan tiang chi tam deuh leka hei par kung ani ei thingkung patak tak hei hnim hi ro deuh hlek to mei zia zumi le i lo tan hian hei tiang hi kang mei chuan a chan sa tam lu tuka chuang chuan film khuranga ya atlo tu te ti chuan hei he lai kan ma tlang lo oma hian an kal do na la moi top mai hi Reiek tlang ani chuang chuan yeah come on see yeah ai tu na hian
hmu chho zel ang hian Reiek tlang nelai kham pial klet nuaya tuna hian kan tlan meka off-road tak atlak em ti te mania horto ki right te kan nei to maro chu on road ang doni wang khan i off-road tak chung kan test lo tun hi kan poi khat test na ni a ti chuan hei i kan huang hian stock part ve kan ia yeng kim mai kha engma ti danglam lo ni chung te chu voina kan hun man dan to ni sala ti chuan hi talai pial tet chawa hian kan tlan chho le to na chu bang chuan apart from na sang ke vir dan te a strip em ti te a break aman chatok em ti te kan thia chho zel do ni Cross between Zeli.
Ole tuna hian thì aizo lampanin kan ho meka chuti rual chun he CB200X hi engangin nge a performance ti te kha kan soi thanga hei off-road tak tak 100% chuni lo na off-road anga soi thei chuni a helai Reiek chho hi ti chuan CB200X kan ti to khamo CC hi 200 lek nima se hei ama hi asang maya plastic bike ani nalaya chu wang chun CC hi azo nin ka hria chungte chu voin lama ka chhar thar pila o adik bio mai thei amai ro chu 200 nami CB200 hi problem lien deuh dong mai pahni ka neya chu poi ka ti ema pakhat chu headlight hi nia headlight hi akwal thei lo ang chi chu thu ran ni sela eng lo lu tuka ei chungte chu problem ani amaro chu phai kong ni langa chuan eng tha tho
ang ti te chu ka ring thowa tin apani na le chuan hei side plus kan tiang chi dar thalanga hi motor lo kal le kal lo chiang dawin motor lo kal le kal lo kan na tur dar thalanga hi a nget lo ma em maya hemi Honda company hrim khan hi an problem kang chiar tela tin le lama chuan aman te ne na I kan ngai tu chuan a om ve tho maya heng te po hi adventure bike deuh sin wai khat le singruk vela complete ani atun lai bike anga chuan atlom pol tila adik fu mai thei ti chuan hei tuna hian Reiek tlang atangin Reiek khochung lampanin kan tlan thame ka hei helai kal kong te hi border pha ani lova ama omsa lung kha an lo lamam deuh mai nin ka hria a then chu cement a chhun nu te po om ve thowa chung te chu ani tuna chuan thal lai ni wangin eng dir thei po tlan chho thei anakina fur tak taka chuan a thleng thei kherangem ti ero ka chiang lova in he kan bike CB200X kan review na hian hei phul hmuna te tin pialtlet lung chang tak taka te an tlan puya a tha ka ti khop maya ti chuan hei kan mong hian tuna hian Reiek khochung lampanin kan tlan thale meka hei kan muang hian kan dinglam le veilama hian thing thatak tak mai niloma sela hei kan en hian a hriat mai ome ei an omna rei to ti hi mo I Mizoram hi za somriat pel hi chu forest ram tiang thing le mau omna hmun tila kan soi dikpu mai the hei hian kan Mizoram bo ruak rang te sikle sa in thak khuna te po hian a om tok lekin a in control ve a bo ruak chiat tak kha alo eral ve thinani heng ho hian ti te kha kan hriat a poimo tin oxygen tha keima ni me hring taksa tan le kan hip lu po poi lo na tur rang kha he thing le mau te hian nin ta thinani ti te kha kan hriat a poimo a tin chu lo le chuan bolo pai hi chu tlemin kan lo sim deuh to atun ma te hian awareness an pena sa em a sarkar pon thei top ten man la kan tui tlan na ra te bolo tam tak aluanga mo troi ral thei si lo ang chi te kha maro chu tun hi chu hei tlemin kan lo sim ve deuh to helai kan kal lai me ga po hian hei polythene ruak le I lo vel kan thil ei na kor entiana wai kor ang chi te lace kor kan tiang chi te tin kan thil in na buruak te po hei motor om talova ma kan som hle tiang hi thil tha le kan ram tan ani ti hi kan hriat zela poimo ti chuan hei Reiek khotlangin ani meng chu helai hi an enpol nge tourist department lam nge ka chiang lu tuklova helai hi chu ka soi tel lo menga kan kalkonga hi anuam tok vel chia amaro chu kumpa deuh kal tur tan chuan motora so pop a thlen chho chu thlak deuh mai theya maro chu tianga lir thei lut vak lo hi ke chu tha ka ti nalam tak ani le loi sia maro chu mitam tak ril ru a chon lir theya thlen zung lo chuan te po an lo ti ve mai thei mara chu ka soi tum taka chu lir thei kan tlana kan motor ri te kan motor pollution a khu te tianga kan thlau po chuan kan kal po chuan kan pirik po chuan kan motor ri te nung cha ten an hlau nga helai hmuna hian helai hmun fresh tur le thing tha tak adang ron to le tur khan sava te kha omangai ni dik tak chuan sava in thil an eya chu an e chuaka mo an ek atang khan chu an thil lem mu te kha an thlau te khan lei tha changa a chi chu aron to le thinani e hian nge hong tak anei ve theya tin motor ri te am ho em maya mong cha ten chung te chu apoy ngem ti na lai kha kan soi kan tui hi lok ani chu chuan hei Reiek khochung kan thleng adon hnai tua kong po he lai point chona na satak mai oma awang chu a thena lung hun deuh te ni a thena leihlang deuh te ni tin a thena phul a thena thing lung chang tak
om sa hei ange lungtat lunga po man thei khopa changte ani thoma tianga chun ake hi MRF aron choma CB200X hian chu wang chuan enge adin mun enge ati tak tak ve thiem offroad ate kalpui ve tak tak ngamangem po ui tak chung sin helai tlang a hian gan chho velani aka kan video masa te po in lo hier vek to ka atiang kha ni da ke hi 35/25 nge ti velin kan pama ka chiang chia to lova tiang borvel ni tura chon ka nga ya aru thokhat hiau in ka thia ka ti thep lem lawa tun tum chu awang chu ake hi MRF ka soi sel fo wa than dar ba danga te asleng du em maya aslep du phian maya chu wang chuan kan ang hei hi chu ru deuh lakin kan mang chinange hemi tayar hi ka lakmel sheet ngai lo ani a MRF stock hemi englo pa ka hian leitur po hi awmangem o ka thelo ba chung te ni wang chuan helai tlang a hian ti hian toy te in kun kan mang ani a ole khan akhot helai tourist lot nalai vel kan theng thale ta akhot chung fan na te kan en ho le zel don nia ole tuna hian hei pathian khoi na zara mo pathian le kan ram tan ni po ni chuang lovin mo hei Reiek lu chho don atlang chho na tura hian hei mi get pui hi an siam me kan kina chuan khok kher na thatak te pon na kal pui don ni pon alanga tuna chuan hei siam me ka hei lai te restaurant tur ani mela an nuam khopang ti chuan hei aizol ek maya om ni si bo ruak nuam mai Reiek tlang te chuni ta Reiek tlang te chuni ta a bo ruak hi nuam khop maya kan muang hian hei khothiak ta he rem maya hei pangpar po saron par sang sang te nei ve ni mo hei pangpar hian war khop maya hian saron par te chu hei moi maya kan muang hian he lai me te po ping lek te ping chi lo te mo an kho en kol dana hian hei a thaka ti kop maya hei do na han ko war te po chak piau na amaro chu helai a chon kan ko war lok mai ma Reiek tlang tak chu ni atla lek to chu wang chon a moi to dong lo pa hi chu wang chuan kan tho tir to lo mai anga ti chuan hei tuna hian Reiek ko chu kan chua san le don an kin loka i abrek hi he khop mai kan mang na sa chuang chuan abrek hi niam te bani ti te ka soi do ti chuan hei kon kan po thale ta motor ko lo to ngai ang o anuam khop mai Reiek ka chung hi thing tlang khoro ro chung ka nuam ti pol ania Reiek hi chu atlang phim maro chu akal kong hi aizol tang hian chuk wang a chho le wang ni lai te hi ani nom deuh thina maro chu mizo khokar Mizoram khokar kong a chuan kong te ma se kong thapol tak le kho fiber tila chu tiang te po hei an khwati 5 maya muntina hian an dai fem thlengin chung te chu ani anuam khop mai ti bak chu soi tur kan thami ulo ni wa in chu anuam nong hit em en zeu ngai da thalang helam pang hi loose te not range lo chona tight thei don lo wa chu wang chuan ina an ti to mai don ni a chia ni lo wa a loose ringot mo thol ringot grazia te pon ni thon da phim mi side mi mirror mount na hi du thu sam lo wa grazia te pon ni thowa scooter te po ka problem berania maro chu hei ai long lam pan to don ni maro chu bike chia chu ni lem lo wa honda phim chu ma se soi nu an eng marian wa te hi du thu sam lo na tam tak oma chung te chu han sai thei du ni hemi kan kal kong a hian tu na hian ai long lam panin
kan tlan le me ka hei kong that off road ani to lo mo off road tlan chut kong that tlan hi chu zo lo te ola chu ma film khura ngai ngam ni pal te lom ve no oh te kan lo wa sim ka ngai hei an luam khop mai hai long lam kan pan to ni